tunchuma kan en hole tur hi You I Love ti ania Japanese movie ni in high school zerlai pani anno panlai atanga chian ni to anron pui tin de hnuwa an mania indu ruk na ring sia an in shil ton ngam silo dan chanchin ani high school zerlai pali ren You koyomi le kita te chu no pang an ni la ya changa chian lo ni to ania an in chian that na chu tension thelo ang hialani achan chu high school mun khata kalin an chen na po in nai te te ani rena chu high school zirlai mi te ngai dan poisa lem lo ngai sak le ngai to em po nei lo ania an skula chuan a mel thatna awangin alar hle a zirlai me chetam takin an ngai sangin an du ron hle ani chuti lain You chu me chezak zum le in kil toi mi tak ania khoi hmuna po rina churin om takin azui reng thin achanga achunga rena aswal de uchang po in ani na taka chuan ren le You te hi an indu ruton ve ve a ma se an indu na te chu an tilangam lo ve ve thung an thian koyomi le kita te chuan ren le You te chu an the chiang thokata an indu ton reng ti po an hailo ma se an omdana an indu ton zia alang chiang hle chung po a la in shil ton lova an indu na te an thup ve ve chu an hre thiam lo hle ama ero chu kita le koyomi de chuan an thian thaber pahni chu an support renga an no panlai anga in nei zwal tir le an tum tlat ani nikha chu ren le a thian ten chemical experiment chungchang scientific exhibition an buat saya chuta chuan zirlai te chu pahni te te a in kop tur an nia You hi an ni na taka chuan me chemel thatak ania an school mi patam tak po in an du hle thina ma se ama hian confidence atlak cham em awangin mi pa de som na chu anar fo thin chumini po chuan zirlai mi pa pani in an grupa tel turin an soma ma se You chuan renanena group khata omadu awangin alo nar class chol leilok lain You chu renan hena avakala chemistry experimenta grupa dun turin asoma chu vele rena po in ngai tu aleilok haulovin rang takin alo rem ti a ma se atelova chu experiment chu ati hlotlin theilo tur thu You chu ashil sham ani na taka chuan ren chuan union group khata alo du tak zeta ma se ama hi mi indu tok ve tak ania adu lo dan zela omin You laka po alan swal pha hle thin ni enge mozat aral nu chuan scientific exhibition hun chu alo thlengta ole chante u rami circle chungchang hi kalo shilvelo kangcheu o tu tuma po hian offers le reward thatak tak aron omle to a rami circle hi za in ahima dan phalna thlap ani boka in he game khel tu po hi makta do ai chuangla yanni rami game te hi khel thiam ani chuan poisa ila lut ngal theya a khel dan ilo thiam chi alo ani po in azirna a omveka relo te chungin poisa tak tak ila lut teu the heng paytm phone pay credit card emo debit card mang hian olsam takin poisa ida alutin ila chuak theya in poisa ida lu masak ber tuma welcome bonus cheng sang ni thleng idong theibok rami circular games te hi khel an olsam ema trina in hu ang hian phone a smooth rem hle ole rami circle hi ilo download ve du ani chuan description box a hian link a oma lo in register vela olsam takin poisa lo lut ve role. This game involves an element of financial risk and may be addictive. Please play responsibly and ni enge mozat aral nu chuan scientific exhibition hun chu alo thlengta chumini chuan rena chu adam lo thuta anom lo hle ma se kita an ina ho a chol hadam tura ati po in rena chuan chu experiment chu ti tlang atum luitlat rena chuan chu experiment chu chol san ringot atum lo achan chu hun rei tak chu ni chu You in alo ngak to a ama chawa You kalsan adu lo ani renan laboratory room code var ha a aron lu chuan zirlai me chetam takin an lo en ha hloma mel tha an ti khermai lelama You chu renena chemical experiment anti dun don awangin azam na sale hlau thon angein experiment anti na chuan ti swalpal aneya renan You in hliam tur adan nalama akut ati kan pha renadin mun thalo tak amu chuan You chu alau thongin a in thiam lo hle chumizan chuan rena engol turin a apartment avatlo a ma se rena mi khonga ini du lo chuan You chu a apartment a le turin alo shil
ama ero chu chutiang chuan shilma se renan yu chu akianga oma zankhwa a ompui turin adu rul he thung aruma yu amu to mai lo awangin akhum hnoi te chu yu mu in be sei takin abi kwala ma se yu chu arun kirle renalu a da tur pon faidang la turin relote achuak lok chau alo ni chumi ani awang chuan ren chu azak ru hle a tin yu alo du tak zet zia a hre chiang le zwal kar enge mozat aral nu chuan yu chu a apartment atang achung te in bul hnaya a in sona chu an chen na in bul hnaya chuan tlangwal mel tha le fel mel zet mai nen an in tonga amhing chu kazuma ani kazuma chuan yu le achung te chu yu e bung ruwa thiar lutin an boy hle ti amua pui ve adua tin kazuma in chu yu I in thar bul chi a ania in then thar an lo ni reng mai le lama arina chu yu I mundanga in sondai awangin alung chia in alung oi lo hle adu angin yu chu table thin ma se alata tur chuan alatiam lo ni in alang rena dan amu chuan koyomin yu I chen na in thara vakala vapan turin ashila koyomi le kita te thuron ang chuan rena po chuan yu chu a in thara vakala va mu nge atumta ani yu I chen na mun awathlen chuan kazuma nena anlo in belai chu awamua an in po mel hle boka athi khermai ti chuan kazuma box ken lai chu arang taka laksakin kalturin ashil nima sela kazuma an rena che dan no pangchia lutuk chu angai na lo hle a box ken lai chu thla atum bik lo an bula ngoi renga loading yu chu ashil hain engtia ti turnge ashathiam lo tak zet chuta rena chu athin rim ta hle a chu munatanga kal chu athlang ta zok ani atuk zinga yu chu rena hna kalin amania thil thlenga wangin ngaidam adila ma se rena chu ala thin rim renga yu chu mipa chai pe tak ani thu soin akal sandai koyomi le kita ten an thian te in ti thiam lo an mu chuan an inkara enge thleng an hriat lo wangin ti ngaina an hre lo hle tlailam aloni a renan yu chungchang angai to top hle thelo wangin avakol ta ringota nima sela yu in alo chan chuan ren chuan number diklo akol thu soin rang takin phone adale ngal yu po chu tu naya rena omdana wangin ashil hai hle chuti lai takin anu chu aruma run lutin kazuma chu azirtir tu atan arun in mel hria tira kazuma chu a school kalna chuan athiam berzing ami ania chu wangin yu inu po in kazuma chu afanu zirna konga tanpui turin alo nge nani anu thutluk na siam te thu chuan a thong hle a kazuma nena lekha anzir dun tur chu azam ngal hle skula chuan rena chu ami zengai bok pu in yu chu abedu lova apum pel zel boka chu thil an mu chuan kita le koyomi te chuan yu chu hnemin in bengdai sham turin an thil school ban nu chuan renan kazuma skula lokala yu I nga ka loading reng chu amua ti chuan kazuma chu wawin yu chu ata ani thule a hlata turin ashil chu thu ashia chuan kazuma chu ahnung tol du biglo yu chu a in hmangai tir tur thu ashil ve sak maya ama aya a enkol that zok tur thu ashil bok zana chuan koyomi le kita te chu rena apartment a avakalin kazuma an yu I private lesson apek mek thu an shila tin koyomi in ren chu ahmangai yu ta na beiturle kazuma hna kaltir lo turin thu aron chumi zan vek chuan ren le kazuma te chu yu izir tir tur le a assignment ti pui turin an in ela reilo te hnuwa kazuma naw meichia mika chu a uru ma a cell phone bekir turin aron luta mika ichuan rena chu avoi khat hmuna atang mel tha ati in azuna a uai ngal ani ber mika in a uru ma chu asan hnu chuan rena le kazuma te in elna awangin room borok chu arit le ta hle yu wazir tir lai chuan rena chu aphun chiarin yu chu a chai reng zela chu thil hmu chuan kazuma an rena chu yu ilaka swal to lo turin alo shil achan chu yu ilaka rena omdan chuan yu chu a confidence a hlo tir ni in angai
chuta rena chu lungoi lo le in kazuma in chu achua santa ani nuam ti lo taka lo thu yu chu koyomi in alo hnema chumi hnu chuan koyomi in kazuma chu abiak du thu shilin pona ako chuaka rena le yuite in kara lo tlazeb lo turin ashil ma se maktak main kazuma an koyomi chu asha diglo mai thu shilin amel thatna awangin afak zui zata atu ka chuan rena chu class danga zirlai me che pakhatin vapanin ama chawa abiak du thu ashila renan chu meichia chuan adu thu ashil dewon ani ti alo hrethiam ngala ti chuan lorem ti ve ngalin banhuna school building hnunga muturin ashil chumi hnu chuan renan yu chu kol ve ngalin banhuna school building hnunga muturin ashil ve bok ma se chung zong chu rena lo ruwa man na vek ani reilo te hnuwa yu chu school building hnunga chuan rena muturin avakala chuta meche dang le rena in belai awa mu chuan rangdaka biru ngalin an in biak na te chu ngoi rengin alo ngai thla tin rena lo rin dan chu adik chi amai chu nu chuan rena chu adu hle a adu thu po chu ashil tangei maya ma se vanduai thak dakin renan a in puan na chu lo hnolin tuna yu adek mek thu asoi chuak hlol mai chu thu ashia chuan yu chuan rin harsa ati in aphu chiang kher mai ti chuan renan ron pan hnain midangin an umzuya an ti boy to lo nan yu chu abial nu anga asoi thu ashila tin kar engemoza chunga tan abial nu anga oma mi kara romantic taka om turin angen ngal bok mi poi soi lo tak yu ipo chuan rena bial nu lem ni chu alo rem ti ve mai bok atu ka tang chuan renan yu chu romantic takin atrit ta thina akut te chu wanin kazuma hnena po an inde thu asoi vek to thu ashil chumini atang chuan renan yu chu chuapuya somin alian chuapui jing ta hle nikha chu renan yu chu mudun puya asoma ma se yu chuan rena omdan le achunga athata thut chu mak atia rena chu alaka rem chang lak duwa chaw angaya tin yu I chandana chuan rena chu alung oi lo hle chumizan chuan kazuma an koyomi le yu te chu nipui chol lain apu ina chol mang ho turin asoma koyomi po in alo rem tia ma seren le ke ta te chu an ruala kalve tura adu thu ashil nipui chol alo thlen chuan kazuma le midang panga te chu apu ina chol mang ho tur chuan an kalta a an kalkonga chuan bus chung borak chu adang hle achan chu ren le yui te chu an in belova enpo an in en heklo an tumram an thlen hnu chuan yu in chu hmuna renanena anno panlai chu angai tua chuak thuta chu hmuna chuan renan atana thil hlutak ram hnuaya a phum thu soin rena ro hlutak chu zon chhuasak atumta a azong mu the ani chuan renan me thalo tak anga ashiat reng to lo abei se ani midang te chu thil eya an buai lain yu ero rang takin ram hnoi lam apana rena ro hlutak chu azong tangal kazuma le midang ten yu I ram hnuaya alu ringot an mu chuan mak an ti hle a tin khwa athim tan to tia po alaron let lowa wangin an mang ang tana yu chu ram hnuaya alo intina ang ti an hlawani chu wangin koyomi in rang takin rena mika inena yui omna sha tuma ramakal chu akol ngal nima sila rena chu poiti lo mele enga ma ngai lo ang takin alo uma let le atuma ma se yui chu angai to top thelo a omanuam lovin yu chu angai to ru hle a ma se alaka alalung oi cha chuang lo rena om hle hle thelo a mu chuan mika in ti hlim tumin a thlem tan ta a chu vele renan mika I chu thingkunga chuan anam beta an hmel chu in hnai tial tialin an in case trap tia rena chu arisha chuan aron ti phuzok mai chu yu aloni a rin le mika ite in hnai zia a mu khan azoi ngal nok aloni chu vele rena chu yu kai tho turin rang takin avatlan ngala nima sela yu chuan athikin athin rim mel hle a heart shape lung chung chang soin atlan san ta dai ani reilo te nuwa kazuma koyomi le kita te chu yu zong turin an ron thleng ve ngala rena an va mu chuan
tuna yu zong mu thei chun chu ama chau ani thu le ama chau chu yu I omna she chun ani thu asoi yu in heart shape lung chung chang asoi kha a hrethiama chu vele yu zong turin atlan ngal heart shape lung chu rena ro hrutak ram nuaya ano panlaya alo phum to omna kha ani zanani hnu thlengin yuwi chuan rena thil hluphum chu mu tumin ala zong zela relo te hnuwa rena po in yuwi chu ron zong mu in heart shape lung omna hmuna chuan a hruaya ti chuan yuwi nena anno pan lai hun alo the ngila wangin ngaidam adila chumi hnu a le chu a hai tanta a re tak a hai hnu po chuan aro thu ruk chu ala mu theilo chuta yu in ron pui atuma rena rem tilo chung reive tak a hai hnu chuan rena ro phum hlutak chu a hmu ve ta box an han hon chuan varak lim te takte hi alo oma ti chuan rena chuan soifia in varak chu yu ran sadu ber ani a tin atan yu chu a hlut em awangin aran sadu ber varak lim chu yu ne na an inzomna a hriat reng theinan ada thata ani a om zia ber chu renata na thil hlu em chu yu ani ti chuan renan varak lim chu pe in yuwi chu ata ni tura adu thu ashil maktak main chumi zan chuan arsi thlok tam tak wana ron langin chu hmun chu atimoi le zwal chu vele renan yuwi in nei puya asom lai aswang to a chu zan thiang le moi taka chuan ren le yuwi te chu in kisin an indu thu te chu an inshil ton veta chu thil lo mutu mika I chu alung chia a kita chu ama kwa turin angena chu ti lain kazuma le koyomi te po an lo indu ve tran bok tuna chuan ren le yui te po in hmangai an lo ni ta a kazuma le koyomi te po in an in hmangai na thon thu an tran ve chep to mai thayani he film hian min zir tir thatak anei chu mi tu po thatakin kan betur ani a kan mingai na ten min kalsana min beidon san mai lo nan kan kianga an om chungin an hlut zia kan hria in kan tilang thin tur ani